Awle, ka thawnthu chhiar lo ngaithlatute chibai leh vek ule. Ka thawnthu chhiar te min lo hlut sak a, tun thlenga lo la ngaithla thin te in zavai chungah lawmthu ka sawi a. Lo la ngaithla chhunzawm zel tur leh in thiante leh midangte hnenah pawh min lo share kual sak ve leh zel turin ka ngen leh bawk cheu a. Chuan, in thawnthu ngaihnawm tih zawng te comment lamah lo sawi ula, a rem chuan tih hlawhtlin zel ka lo tum dawn nia. Hmanlai hian Fairy te ramah hian Lal fanu hmel tha tak mai Stelai hi a awm a. A unaunu te nen chuan kum 13 an tlin hun tur atan chuan nasa takin nitin an inzir thin a ni. Fairy te ramah chuan Lal fanu te chuan kum 13 an lo tlin ve leh Mei Thianghlim hmaah va kunin Mei Thianghlim chuan an mizia mil zelin magic thil tih theihna a lo pe thin a. Lal fanu Selai pawh chu kum 13 a lo tling ve dawn ta a. An Lalrama mitinte chuan Lal fanu Selai chu magic thil tih theihna tha chung chuang bik tak mai Mei Thianghlim chuan a lo pek an beisei a. A chhan chu Selai chu Lal fanu ngil nei leh midangte tanpui peih tak mai a nih vang chu ni. Tichuan, Selai Mei Thianghlim hmaa kal hun chu a lo thleng ve ta a. Hlim tak leh phur em emin Selai chu Mei Thianghlim hmaah chuan a va kun a. Amaherawh chu beisei lo tak maiin Mei chu a awm ngai rengin a awm ta reng mai a. Selai chu magic thil tih theihna engmah a lo pe ve tlat lo mai a ni. Chu chu an hmuh chuan mitinte chuan mak an tiin an phun sep sep hlawm a. Selai pawh chu a hrilhaiin hrehawm a ti em em a, lungngai leh beidawng tak maiin a tap ta zawih zawih a. Lungchhe em em mai hian chulai hmun atang chuan hla takah a thlawk bo ta daih mai a ni. An ramah chuan amah chauh chu magic nei lo awm chhun a nih vang chuan Selai chuan amah chu a insitin hrehawm a ti em em reng tawh a. Midangte an thil tihna a tanpui ve a han tum chang pawh chuan magic thil tih theihna nei ve lo a nihna avang chuan mite chuan a tanpui nih pawh an lo duh tawh lo va. Chu mai pawh chu a la ni lo va, Selai bulah pawh chuan tumah chu an awm tha duh tawh reng reng lo va ni. Chu chuan Selai lungngaihna leh a hrehawm tihna chu a belhchhah leh ta hle a. Amah chu a inkil tawih zual telh telh a, midangte han pawh leh an bula han awm ve pawh chu a tum ngam tawh lo a ni. Chu chu hriain a nu chuan Selai chu a hnem a, Ka fanu, hetiang hian lungngai leh beidawng lutukin awm mai teh suh. Tunah hian magic thil tih theihna Mei Thianghlim hnen atangin dawng ve rih lo mah la, magic thil tih theihna ropui ber chu ngil neihna hi ni sin, chu chu i hre reng dawn nia, a ti a. Selai chuan, Awle, i thusawi te chu ka hre reng dawn nia ka nu, tiin a nu chu a chhang a. Hun chu lo kal zelin Stella-in kum 20 a lo tlin chuan amah chauh chuan Mei Thianghlim hmaah chuan a malsawmna dil leh turin a va kal leh ta a. Mei Thianghlim, kum tam tak chhung chu i malsawmna ka dawn ve theihna turin nasa takin ka bei thin a ni. Chuvang chuan khawngaih takin tunah hi chuan i malsawmna magic thil tih theihna chu min pe ve turin ka ngen che a ni. Ka ngenna hi min tihhlawhtlin sak a nih chuan ka thil tih theihna chu midangte tanpui nan ka hmang zel ang tiin a han sawi a. Chu thu chu a cham zawh rual rual chuan Mei Thianghlim a lai chu lo chuaiin khawilai tanga lo kal nge tih hriat loh hian a chung zawnah chuan chhum dum chhah tak mai hi a rawn khat ta tual tual mai a. Thlipui nasa tak mai hi a rawn tle zui bawk a. Chutiang thil thleng avang chuan Selai chu a chi ai nasain a lungngai em em a. Mang ang leh thlabar em em a awm lai chuan chutah chuan a nu chu rawn kalin chhum dum chhah tak mai te chu a rawn ti kiang a. Selai chu kuahin a hnem ta a, Sela, a nihna takah chuan Mei Thianghlim hi hun rei tak atang tawh a lo awm tawh a ni a. Min thlahtu Lalnu kan pi ber chuan hun rei tak atang tawhin he Mei Thianghlim hi thil tha lo leh thlarau sual tinreng lak atangin a lo venghim char char thin a ni, tiin a han sawi a. Mei Thianghlim bulah chuan va kalin a kut chuan a han khawih a, tichuan a sawi zawm leh ta a. Kan pi chu an chhia lawh a ni a, a thlah kal zel fairy zinga mi tu emaw magic nei lo tu an lo awm ve leh chumi chuan he ram hi a la rawn ti chhe dawn a ni tiin a sawi leh ta a ni. Chu thu chuan Selai chu a chhungin hrehawm a ti ta hle mai a, a nu hnenah chuan, Chu chu keimah hi ka ni em ka nu, ka ni ni tiraw? tiin a nu chu a zawt mawlh mawlh a. A nu chuan lungngaih hmel tak mai hian, Chutiang chu a thlen tak tak ka lo ring lo va, mahse, I chungah hian a lo thleng ta si, ka lo beisei miah lo asin ka fanu khawngaihthlak te, tiin Selai chu a kuah bet a, lungchhe takin an tap dun ta zawih zawih mai a. Chutih lai chuan thawk leh khatah thlipui nasa tak mai rawn thawk lehin an chung zawn vel chu chhum dum chhah tak mai hian a rawn khuh leh ta tual tual mai a. Mei thianghlim pawh chu thlipui tleh nasa tak mai chuan a rawn chhem mit dawn ta mai a. Chu chu a han hmuh ve leh chuan Selai chuan na a tur tur pawh pawisa lovin mei thianghlim chu hum tumin a kut chuan a hup bet ta a. Feiri Lalnu pawh chuan a theihtawp chhuahin chung thil tha lote chu dan let a lo tum ve bawk a. Vanneihthlak tak maiin chhum dum chhah tak mai te chu a lo kiang ta a. Thlipui tleh pawh chu a reh fel ve nghal bawk a. Chutih lai chuan Mei thianghlim Stella-in a kuta hum beh pawh chu a hma zawng aiin a lo eng nasain a rawn alh nasa zual sauh va. Stella-i nu chuan a mak hle mai. Hetiang a nasa hian a hmain Mei thianghlim hi a la alh ngai lo reng reng asin a lo ti a. Stella chuan, Ka nu, he anchhia hi hlih a ni thei mai thei asin. Chumi tur atan chuan engtin nge ka tih tak ang le? tiin a nu chu a han zawt a. A nu chuan, Kum 18 i ni a, Mei thianghlimin magic thil tih theihna hmanga hma la sawm lo che ni tih ka hriat khan hreawm ka tiin ka hlauthawng em em a. I rilru a hrehawm em vanga i kal bo hnuah khan Mei thianghlim hmaah chuan tawngtaiin anchhia hi hlih a nih theihna turin ka dil a. Mahse mak deuh maiin Mei alh engah chuan i hlimthla chauh hi a lo lang ta ni tiin a sawi ta a. Stelai chuan, Chu chu a awmzia chu, keimah chauh hian ka chunga an chhiat chu ka hlip thei dawn a ni tihna aniang maw? Chu thil chu a thlen theihna tur atan chuan khawiah pawh kalin eng thil pawh ka ti vek mai ang. Chuvangin ka nu, chutianga ka tih theihna tur chuan ka chet chhuah min phalsak turin ka ngen che a ni, a ti a. A fanu ngaihtuahna avang chuan lungngaiin hlauthawng viau mah sela, Stella-in a tumruhna chuan a rilru hneh em avangin Stella-i nu chuan Stella-in a duh ang a tih chu a lo remti ve ta a ni. A kal chhuah hma zan chuan Stella-i chu mei thianghlim hmaah chuan va kal lehin a hmaah chuan a tawngtai leh ta a, Mei thianghlim, khawngaihin kawng min han kawhhmuh tih. Ka chunga an chhia hi hli a nih theihna turin khawiah nge ka kal ang a, eng thil nge ka tih ang ka hre lo a ni, khawngaihin min pui hram rawh, tiin a tawngtai ta a. A tawngtai zawh veleh chuan Mei Thianghlim chu nasa taka lo alhin a rawn eng nasa zual sauh va. Chutah chuan thil eng emaw hi a rawn lang a, ramhnuai ril tak maia inte tak te mai hi Selai hmaah chuan a rawn lang ta a. Chu veleh chuan aw hian, Nangmah ngeiin, i chunga an chhia hi i hlip dawn a ni. Ramhnuai pilril takah chuan va kal la, a lai vel i thlen chuan chhanna chu i hmu mai ang, tiin a rawn sawi a. Aw chu a reh veleh chuan mei thianghlim alh chu lo tein, Selai kut nena inrem tawk vel chiah chuan a rawn insiam te ta a ni. Selai chu a hlim ta hle mai a. Mei thianghlim chuan a thil tih tur chu a hriatpuiin a rual chuan lo kal ve a duh niin a hre ta a. Tichuan, Mei thianghlim chu bur te reuh te maiah hian thunin a kawngah chuan a ak tha a. A thil tih tur chu ti turin a kal chhuak ta a ni. Kawng thui tak mai zawh a, harsatna tam tak a paltlang hnuah chuan a tawp a tawpah chuan Selai chuan ramhnuai pil ril tak maia in te tak te mai chu a va hmu ta a. Chu in chu mei thianghlim ina a entir ngei kha ni tih hriain a lawm em em a. Chutih lai chuan chu in mak tak mai chhungah chuan Dawithiam Peter hi a lo awm ve reng mai a. A magic thil mum atang chuan Selai chet vel dan zawng zawng te chu a lo en ve reng mai hi a lo ni a. Selai chuan a rawn pan a ni tih a hriat chuan a lawm em em a. Ngeiawm tak mai hian a han nui lui vel a. Helai hmunah hian nangmah ngei inpeiin i rawn kal hi ka lo beisei phak miah lo va sin. Ka lo rin ai daihin nang te reuh hi i lo huaisen reuh hle mai, a ti a. Tichuan, Sela-i kawngka lam pana a lo kal mek lai chuan a magic thil tih theihna chu tichhuakin Sela-i chu inchhungah chuan ti luihna in a pawt lut ta thuai mai a ni. Selai chuan hlau tak leh thlabar em em mai hian chu pitar chu a han en chho va, Nang hi tu ngei nih? Chuan helai hmunah hian engvang a lo awm ngei nih? tiin a zawt mawlh mawlh a. Dawithiamnu chuan, Kei hi tu nge ka nih min zawt a maw? I mizawn mek chu ka ni lawm. I chunga an chhiat thlentirtu pawh hi kei hi ka ni bawk asin tih a sawiin ngeiawm tak mai hian a nui ta huah huah mai a. Selai chuan, Chutiang thil chu ka chungah hian engvang a ti nge nih? Nang nen hian inhmelmakna engmah kan neih ka hre si lo va, tiin a ngaihna hre lo takin a lo zawt a. Dawithiamnu chuan, Engvang nge i hre duh maw? Khatiang khan pawisawi lo ang tak mai khan awm der vel teh suh. Nangni Feiji te hi ka mei thianghlim min ruk bo sak a, helai hmun hi hmun ro leh ram taka siamtu in ni tih hi engtin nge i hriat loh theih zawk? Chuvang chuan ka haw tak zet cheu a ni, tiin Selai hnenah chuan a sawi a. Selai chuan, Ni lo ve, i hre sual a ni. Keini Fairy te hian Mei Thianghlimina magic thil tih theihna min pek te chu midangte tanpui nan leh thil tha tih nan chauh a hman kan tum asin. Thil sual tih nan leh thil tha lo tih nana hman kan tum reng reng lo a ni, a lo ti a. Dawithiamnu chuan thinrim em em mai hian, Ni lo, nang hian dawt min hrilh tum buai reng reng chuang che. Nangni ho hian helai hmun ka chenna ram leh ka thil neih zawng zawng te hi min laksak vek zawk a ni. Chuvangin tumahin magic thil tih theihna hi in nei bik lovang. Kan vaiin kan tawp ho vek tur a ni tiin thinrim takin a au leh ta chiam chiam mai a. Tichuan, chulai velah chuan meikhu dum tak mai hi a ti chhuak a. Chung chuan Selai chu rawn zemin, Selai chu mang ang em em mai hian a lo au chul a. Chutia dawithiamnu thil tih lak atanga inven tum a, mang ang em em a awm lai chuan Mei Thianghlim a ken kha a ngaihtuah chhuak ta thut a. Tichuan phawrh chhuakin dawithiamnu hmaah chuan a han keng ta a. Mahse, Mei Thianghlim chu a awm ngai rengin a awm ta tlat mai a. A eng chhuak lo va, a len belh bawk hek lo va. Chu chu Selai chuan mak a tiin a hrilhhai hle a ni. Dawithiamnu in Mei Thianghlim chu a han hmuh ve leh chuan phur em em mai hian Selai kut atang chuan a chhuhsak a. Mei alh chu a kutah chuan kengin lungchhe em emin a tap ta vak vak mai a. Chu chu Selai chuan mak a tiin a hrethiam lo hle a. Dawithiamnu bulah chuan va kalin a kuta mei alh a ken chu va laksak ve leh a tum a. Dawithiamnu chuan a lo paih leng dur a, chhuatah chuan ni khaw hre lovin a tlu zui ta a ni. Ni khaw hre lova a tluk reng lai chuan Selai chu zel anga awmin mei alh sen leh mei alh dum chhum dum ang tak mai hi a hmu a. Chumi hnuah chuan mei alh hring thianghlim tak mai hi a bul velah chuan rawn thlawk kualin chu ramhnuai chu chhan chhuak turin a rawn ngen a. Selai chu chau tak chunga tho chhuakin a chakna zawng zawng chu sawm khawmin dawithiam nu ina a kut a ken Mei Thianghlim chu laksak a va tum ve leh ta a. Chutia nasa taka Mei Thianghlim an inchuh buai lai chuan Selai chuan dawithiam nu awm ve lamah chuan kua hi a va hmu ta a. Chu chu mak ti taka en reng lai chuan dawithiam nu chu lungchhe em em mai hian a rawn tap leh ta zawih zawih mai a. Selai chuan thil awmzia chu a hrethiam ta a. A awmzia chu mei alh thianghlim hi he hmeichhia, he ramhnuai venghimtu thinlung hi a lo ni reng tihna a ni maw? Helai hmunah hian mei thianghlim hi a awm tawh loh avangin he ramhnuai pawh hi a lo chulin a lo ro zo ta a ni ngei ang. Chuvangin a taksaah hian ka dah kir leh ngei a ngai a ni, a ti a. Mahse, Mei thianghlim chu chu nu taksaah chuan a dah let leh nih chuan amah chuan kumkhuain magic thil tih theihna a nei ve dawn lo a ni. Chu chu a dinhmun tur a ni tih hre reng mah sela, chu ramhnuai leh chu hmeichhia chuan mei alh thianghlim chu an mamawh si vang chuan Selai chuan amah ina tuar mai chu a thlang zawk ta a. Tichuan, a chakna zawng zawng sawmkhawmin dawithiamnu chu a va pan a, a kuta mei alh thianghlim a ken chu laksakin bur chhung atang chuan a bun chhuak a, dawithiamnu awm vei lama kuah chuan a dah lut ta a ni. Chu veleh chuan chu inchhung leh ramhnuai pumpui mai chu a lo eng chhuak ta pup mai a. Sela-in a en reng lai chuan dawithiamnu chu nula hmeltha em em maiah hian a rawn chang ta a ni. Chu nu chu chu ramhnuai nunna petu leh venghimtu chu a lo ni reng mai hi a lo ni a. Sela-in mei thianghlim a pek let leh vang chuan Selai chungah chuan a lawm em em a. Sela, i chungah hian ka van lawm tehlul em? Keimah bakah he ramhnuaite nunna hi i rawn chhan chhuak ta nih hi, a ti a. Selai chuan, Kei pawhin duhthlanna dik tak ka siam theih avangin ka lawm hle a ni, a lo ti ve a. Ramhnuai venghimtu nula chuan kum za tam tak kal ta khan Fairy te thlahtu an pi ber chu helai hmunah hian lo kalin tihpalh thil thuin ka taksa atangin mei thianghlim hi a la bo ta a. Mei thianghlim ka taksa atanga lak bo a nih vang chuan ka na ta em em a. He ramhnuai pawh hi a lo rovin a lo ngui zo ta vek a. Ka thinrimna leh ka rilru natna vang chuan Fairy hote chu an chhia ka lawh ve ta cheu a. Mahse, vannei thlak tak maiin nang hi rilru thianghlim tak mai nei i lo ni hlauh va. Helai hmunah hian lo kalin mei thianghlim chu min rawn pe let ta a. Chuvang chuan nangmah ngei hian ka anchhia pawh chu i rawn hlip thei ta nih hi, a ti a. Chutianga sawi zawh hnuah chuan Selai chu magic thil tih theihna thar a pe ve ta a. Mei alh thianghlim dang siamin Selai chu a pe tel bawk a. Tichuan, chu mei alh thianghlim thar chu kengin Fairy te chenna hmun lam pan chuan an pahnih chuan hlim takin an kal dun ta a ni.